Chibai vek ule, hei tunlai kan Zoram boruak chu ruihhlo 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 a ni reng mai a ni. Number four te met te leh ah ruihhlo chi hrang hrang in min ti buai vel vek a ni ber e. Tun tumah chuan ruihhlo man te kan rawn ti lang ang a, in ah Mizoram Aizawl chhunga man leh eh tin ah Burma ram chin chiah chiah Zokhawthar bur khawmawia man te pawh ka rawn ti lang dawn a video te pawh kan en ho dawn a. Tichuan hei hmasa zawkah chuan. Hei, Mizoram chhunga an man en phawt teh ang. Bengvana thu chhuak hi chhiar ang aw. May ni sawmhnih pas May ni 22 dar riat leh minute 60 a zan dar riat leh minute 60 a an post a ni. Vai bel chhenga point bial pariat man hu methamphetamine an man. CID Special Branch leh Special Narcotics Police Station tangkawp chuan methamphetamine cheng vaibel chhenga point bial pariat man hu a chhut an man. Thulakna in a tarlan danin CID Special Branch leh Special Narcotic Police Station staff te chuan an thudawn bawh zuiin ni 20 thlanga sanghnih 25 Pathianni zing khan buara a dah sawhthing phur 407 truck MZ01 M1935 chu lo ti dingin Aizawl CID office tualah an en diknaah sawhthing hnuai truck body a thil thuh rukna an siamah methamphetamine pack 40 kg 34 point 151 a rit cheng vaibel chhenga point bial pariat hua chhut an man. He thil a mawhphur tu a ngaih Lal Cross Mawia kum 41 Lepan chhawng tuna Tuna khawmawi Myanmar a khawsa mek nia inchhal leh truck khalhtu ram ropuia Tahan Myanmar te chu a hmunah an man nghal. An chhui zuina atangin Lacrosse mawi hian anmahni escort turin taxi a hire a, sakawr dai tluang taka thlenpui chuan cheng singa pek an tiam a, methamphetamine hi silchar panpui tum a ni. Lacrosse mawi hi Myanmar a amah chhawrtuten cheng nuaih khat singa hlawh turin an ruai thung. Met kg 34 ni. Hei pawh hi ni danga kan sawi thin ang khan Mizoram thlawh khum tur thil bawk a ni a, a pal tlang nan Mizoram mi rawn hmang a ni a, Mizoram hian kan tuar heng a pal tlang a kawngpuia mi rawn hman hi kan tuar nasa em em a ni. Tichuan hei tunah te pawh tun hnaia dan bawhchhiatna hrang hrang leh heng ruihhlo tawlh lah hian kan Mizoram a mi ngei te lo tel fo mah se Myanmar mi inrawlh an lo awm tel ve zel mai a, tin chung lo thurualpui duh Mizoram chhunga cheng te tam tak kan awm bawk a, a zia lo thin a zahthlak hlih thin hle mai tih hi uar takin ka sawi duh. Dik lo tak dik lo taka sum lak luh pawizia leh a thinrim thlak zia kan sawi mawlh mawlh a, ah tin damdawiin a mihring nun a khawih chhiat zia leh a khawih pawizia heng met te ngat phei chu rap thlak zia kan hria a, chuti chunga hetianga a kawng tangkai leh ah hman tangkai the kan lo la awm fo mai hi zo hnahthlak te kan in en fiah viau chu ngai a ni. Tichuan ah khawmawiah hei. Number four thahnem tak mai man a ni a, video te pawn lak a ni a. Hualngoram People's Organisation Police leh CDF Hualngoram tangdun chuan vawiin ni 23 thlanga 2025 khan heroin thahnem tak an man. Thu lakna Khawthlir News in a tarlan danin HPO, Police leh CDF Hualngoram tangdun hian vawiin khan ruihhlo dap beihpui thlakin Khawmawi Myanmar-a school pakhata nursery room-ah Mizorama Mizoram lama thawn luh tur heroin hawng 427 an man. Ruihhlo neitu a puh leh ruihhlo an man sak an manna sikul neitu Ngun Sui Thang chu a tlan bo hman a, a nupui erawh chu an man thung a ni. A va han mak ngai em vele. Nursery room ah naupang te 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 zirlai zirlai naupang te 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 awmna room ah Hawng 427 hman a ni, an lo dah tha tihna a nih chu. Aaa, an manna pa lah chu school neitu a la ni zui a, a neitu ber nia puh lah chu. A buai thlak mep mep hle mai, hei pawh Mizoram a rawn tawlh luh a, a Mizoram pal tlang tur nge aa local a helai Aizawl vela demand sang tak mai phuhruk nana hman tur tih aa hriat te pawh chak awm khawp mai. Tichuan he thil hi video in an cover a, ih School chhunga an man lai leh an va la chhuak lai te video in a lang a, ah India ram chin a ni lem lo bawk a tin anmahni lamin a rawn post bawk a, ah tih lan a pawi lo tur a ngai ang India ramin a min phuar lohna hmun thil te a ni tawh bawk a kan han ti lang ang e. Hei hi motor school a ni a. Amah tawrh aw innei tupa kha ni ta hei innei tupa a nia hetah room khat a awm a. Hei naupang school ah hian naupang school a nia hmuh an dah a amaherawhchu hmuh tur school hi denchhen a hmuh theih an ni tih kha kan hria umm bye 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 ale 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 um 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 bye bye aw lo awm tih lawk u aw bye bye ale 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 um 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 Emaw ei le le che ka van phawrh thin lawk te rei lo te a ni chiang nge chiang lo kha. Hei hi ni maw Kan pek tha leh ru le a suar e a suar e tunge a neitu ber tur kha hei tam pawh haw en zan e in chhiar tem Vali sawmi le pakhat maw Ê, mọc cắn lá rồi Ừ. À, tâm lùi. Ờ, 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 ờ. Ừ. À, nó còn tên chị ai nghe. Ơi. Ê, lại mi hiện nghe ní cần sẽ chia được không? Ờ, ờ, ờ. Ê, tấm hle này. Ừ, ừ, ừ. Ờ. Ờ, GS kan phone la te. Kan kal vak lo se sual le. You kan phone la. Sia lo ngang haram phero se. Eh, anu anu anu. Aw khatiang vel kha a ni a hei naupang te lah chuan cute lawm sep sep mai se ang mah an hrethiam bawk si lo a an hriatthiam lohna tak kha ah a tha phian zawkin ka hria a ah va hnawh chhuah va tih rum rum kha chuan an chi ai zual te pawh kha hlauhawm a chuvangin hetianga han tih te pawh a thatna lai chen te pawh awm ang chu tichuan tiang hian lak chhuah a ni a an khawih danglam lutuk lo tian an la chhuak ang a pawn an keng chhuak mai dawn a ah naupang te pawh an sipai te leh police te an lo ngaisang thiam khawp mai a an ni hi ah Burma ram lam Zofa te awp ram khing lai Chin state velah chuan tuna an dan keng kawh tu te an ni a tan an la nasa ve thin khawp in ka hria a heng ruihhlo dona kawngah te hian an thawk hlawk hle in ka hria an chhuanawm tak zet an fakawm tak zet ka ti a ni ah tichuan heta kan sawi tawng khan ih hei Burma ram atanga rawn lut thla deuh vek a ni a tuna kan ruihhlo hmuh thin te ih. Burma mi Burma ram atanga rawn chhuk a rawn tawlh te an awm a rawn phur thla te an awm a tin a heng laia a remchanga Mizoram mite remchanga an lo chhawr tak te hlawh chuti zat nei tur a ni ah kan pe ang tia chhawr theih tam tak an lo nei bawk a ah a zia lo tak zet a a buaithlak tak zet a a tu ber nge dem tur pawh hi hriat thiam a har a ah a bul berah chuan pawisa kan duh tlang lutuk hi ni berin a hriat a ni mak deuh mai chu hei. Mizoram hi ah hetianga ruihhlo a hluarna chhan nia kan sawi thin chu hetah Myanmar chhak lawkah Golden Triangle a awm a ah khing lai vel bawrah khawvela heroin siamna hmunpui lian ber mai Burma ram bula awm kan ni a chuta tang chuan rawn tawlh thlak a ni a Mizoram hi a kawngpuiah Manipur an buai hnu phei chuan Mizoram hi a kawngpui tak zetah hman kan ni a chumi siper lo tawng leh a kawngpui kan nih anga lo tuartu ruihhlo in a man te chu kan ni ta tiin an sawi thin a a dik khawp in ka hria a a tuartu ngei chu kan ni amaherawh chu ih a kawngpui lian ber zawk a rawn lak thlakna hmun ber a bik takin khing a rawn kalkawng Chin state a kan unaute chenna hmun tam takah khian ah drugs addict leh hetiang vanga buai chu an awm. dawn tih chu hriat teh meuh mai. Amaherawhchu keini ang em em hian an buai ve lo tlat a ni. A kawngpui ber zawk an ni. Engvangin nge an buai an buai lutuk loh tlat, keini aia an buai loh zawk tlat. Ahh a kawngpui a ni si a, a tuar tur tuar a kawngpui nih vang ngawr ngawr a tuar tur ni ta ila ah ni ta sela keini aia tuar nasa tur zawk an ni ngei ang. Amaherawhchu ih Keini aiin a ruihhlo zawngah chuan ah a drugs addict neih zawngah chuan an fihlim viau lawih zawk si a ni. Ah he bik bik hi chu keima ngaihdan ka sawi dawn a, ah ka theih tawpin kan bih kual ve a, engati nge Mizo ten heti tak mai a ruihhlo kan tih nasat ah kan ti a, mi tam tak chuan zu khap effect an ti a, amaherawhchu hei chu ka pawm chiah lo a ni damdawi leh damdawi leh drugs hi chu a inkalkawp lo viau a, tin ah dam ah zu ruih tur ka hmuh loh vangin damdawi ka ti ta tih sawi tur hian vang viau bawk a, a awm te chu an awm ve mahna amaherawh chu an tam lem lo, damdawi leh zu hi thil ah inhneh lem lo tak a ni, a nihna tak a nihna takah chuan keini Mizo te bikah ngat phei chuan hei damdawi tih injection kan tih ho te hi chu hetah pills vel atanga rawn tan chho tleirawl lai atanga rawn tan chho ngar ngar ho hi an ni duh tlangpui a ni ah zu te chu thenkhat chuan inthup nan te an ruih chhuan lamah a rim atana duh chauh te an awm thin. Tichuan chu chu lo ni ta phawt se engvangin nge damdawi chu kan tih nasat tak em em a nihna takah chuan kan hman lutuk a ni. Thalai te hi kan hman lutuk a bik takin mipa te kan hman em em mai a ni. Engati nge Burma te chu Burma ram lam te engvangin nge ih an tluk ve dual loh an buai alawm aw kan sawi thin kha an tough lutuk kan tih thin tawh kha ram harsatna leh inrelbawlna mumal lo atanga rawn sei lian a ni a hna pawh thawh hren nei lem lo mutria zawng zawng te tunah vai ho an rawn replace chho mek bazar zawng zawng ah te pawh an thahnem khawp mai an fakawm ih chutiang vel chu ni an tough em em a ih. An rui thlep ve hman lo a ni. Tin, ruih tur zawng leh khatianga ti hman khan an awm lo tih an inhre chiang a ni. Tin, rama buaia sipai ten rorelna an la a, beih let an ngai a, an buai. Tin, eizawnna harsatna tam tak an tawk a, an theng ang eizawn an ngai. Hetianga rui thlep ve hman an ni lo tih an inhriat chian avangin heng kawngah hian nasa takin a pui a ni. Hun harsa an tawh khan a tih thei ang chu. Tichuan, keini chu enga ti nge tih chuan kan hman em em a. Ih Bik takin mipa phei chu ah hman nileng hi kan tam ve ang reng khawp mai. Sap thu pakhat an sawi fo thin hi rilru a lo lang a. Hard times create strong men, strong men create good times, good times create weak men, weak mens create hard time. A Mizo tawngin ka hriat thiam dan, ka leh thiam danin kan sawi teh ang. Hun harsa chuan mihring chak tak a siam a, mihring a ti chak a, tih te pawhin sawi ila. Tichuan, chu mihring chak tak chuan hun tha, hun duhawm tak a keng a, a siam chhuak a, a thlen tir a, aw hun duhawm tak a thlen tir a. Hun duhawm leh ralmuang chuan mihring a ti chak lo ve leh thung a, mihring chak lo a chher chhuak leh a, kan ralmuan nana na chuan kan lo inthlah dah nge nge a ni. Tichuan mihring chak lo zel thel chuan hun harsa a hring chhuak leh a ni. Tichuan chu chu hringnun khawvel kal kual dan a ni a. Tuna kan dinhmun mek chu Burma ram chu sawi leh thin ila kan tehkhin lai a ni a, hard times an awm mek a ni. Chu chuan strong man a siam chhuak a, mihring chak tak rilru pawh pau khauh tak a rawn hring chhuak ta a. Tichuan tuna Mizoram dinhmun ni mek chu ram a buai lo a. Kan ral muang em em mai a, ei leh barah lah ah chuti em em in kan harsa lo ti teh ang. Eh mi rethei kan tih te pawhin mi ram mi rethei ang em em chu an ni lutuk bik lo a ni. Eh nunphungah pawh kan changkang kan nuam sa em em. Aizawl khawpui nun ang vel phei chu changkang hem hem tak a ni, a nuam khawp mai. Chuvang chuan tuna kan awmna hi good times a ni. Chu chuan eng nge rawn hrin chhuah mek weak mans eh mihring chak lo te a rawn hring chhuak mek a ni a bik takin thalai ho te chumi na rawn hrin chhuah chu heng ruihhlo zawng zawng te hi a ni ta kan hman lutuk a ah hun nuamah kan awm a eh engkim enjoyment kan duh a sap ho tih dan kan en tawn a weekend kan tia kar tir atang te kan weekend tawh mai thin a chungina a rawn hrin chhuah chu eh kan sawi fo thin kha damdawi ah number four te a zuk a zuk chi chess a hip a hip chi ang chi te kha tleirawl te te ten tunlai phei chuan class ah class thar a rawn tih chho leh kha a ni a weak mans eh mihring chak lo tak leh khang kha a hring chhuak a ni amaherawhchu hei hian. Hring nun vir vel dan a nih avangin hun tha zawk te pawh a la rawn hring chhuak leh ngei tur a ngai ang. Tichuan, hei Mizo thalai te, aw tunah ruihhlo kan han ti chho mek a, zu chu sawi ngam chi pawh a ni lo zawk a ni. Damdawi rapthlak zawkin min tibuai nasa em em mai a, nasa takin min tibuai mek a, hei kan tan nasat a ngai khawp mai a. Mizo nula te kan zat tawh der mai si lo a, a la pawi chho viau ang tih hlauhawm khawp mai. A ti thar lah chu kan tam tulh tulh mai si a, chuvang chuan kan insiam rem a ngai, kan en ram kan hmangaih vang tal pawh a ruihhlo buai a kan luh lo a ngai tin a tang mek te pawh chhuah tuma an beih ngei ngei a ngai, an chhuah loh chuan maw chhuah tuma an beih loh chuan home ah kum 70 pawh awm sela an rawn chhuah hunah tih tum leh tih tum leh ran ran kha chu a rawn ti leh dawn tho chuvang chuan tumna tak tak neia eh heng ruihhlo buai atang mek te pawh an chhuah kan tum a ngaiin ka hria kan ram leh hnam him nan a ngai chu chu tin hna hi kan thaw ngai a ni Mizo thalai fel tak tak hmuh tur an tam em em mai inhlawh lawp lawp te a rem rem a thawk lawp lawp mai te. Amaherawhchu chu heng rawn hring chhuaktu pakhat chu corruption leh hausak thut duhna heng ho hian hei chu topic hranah te pawh chiang zawkin la rawn sawi kan tum ang a. Ih heng ho hian ruihhlo ah mi te a awlsam zawka sum hmuh duhna te a rawn hring chhuak a, ah kawng hrang hrangah kan tuar a, ah corruption leh rilru corrupt hrim hrim kan in ah kan in. chhawm ngheh tawh em em mai hi a awm a chu chuan heng ah ruihhlo bawi a awlsam zawk a tan te tin ruihhlo tawlh tura nasa zawk a lo pui te heng lai khawlaia lo zawrh kual te a hlawk zia hriat a lo tih kual te heng hi a hring chhuak niin a hriat a ni chu chu kan rilru corrupt leh corruption vanga a hrinchhuah pakhat te pawh a ni leh tichuan ah T_B_C_C an rawn chhuah vel dawn a boruak eng eng emaw a ri khut thut lai social media post comment leh thil hrang hrang atanga heng ho hi heng ruihhlo tawlh thin te a vawrh thin te leh heng ti thin ho te hian an customer te an chan nasa si a ih heng hi an tang rual a ni ka tih kha an tang rual niin ka hria a ni tia ka sawi kha min deuh sawh fe fe tun tam khawp mai a amaherawhchu chiang zawka kan sawi nawn leh duh chu. Ah thla hmasa vel bawr June vel bawr khan ah local consumption atana hemi tual chhunga deh ral tur leh zawrh kual sem a vawrh a tih darh tur ang chi kha Mizoramah hian a bo duak hman a ni. Chu chu yma leh khawtlang tangrual ten theih tawpin heng khawlaia rui thin te hnawh bo hnan tho vangin nasa takin kha supply kha a tla hniam a ni. A supply na tur an neih tawh miau lo a, a vang pharh mai a, kha khan nasa takin a tla hniam a, chu chu a keima sawi risk ni loin a thawktu te ngei heng a dotu pawl sorkar ila a rawih ngei te hnen atanga ka hriat a ni. Tichuan nasa takin an ti a, heng hi an rawn chhuah leh a tianga khawlaia an awm leh duhtu hi an awm chiang a ni tih kha ka sawi a, chutiang a ni lo ang chutiang a ni lo ang tih leh tawngkamna tak tak kha a awm fo mai a. A za vai chuan a ni kher lo ang. Amaherawhchu kawng tam takah kha thil remchang a hmang kha mi tam tak eh heng eizawnna a tihbuai ho zingah hian an awm tih hi chu a hriatthiam ve thei a ni. Tichuan LPS in khung lai vel chungchang an rawn tih lanna kha en ta ila. Demand a rawn pung a, TBCC atanga an rawn chhuah chiah ka sawi ang khan demand a rawn sang a, chu chuan supply loh theih lohin aw thi leh dam karah pawh an rawn supply duh ngei ngei dawn chu chu thil chiang sa a ni. Ruihhlo a hluar a, Aizawl khawpuiah zalen takin ruihhlo zuar leh rui hmuh tur an awm a, a bikin hun thar thlan mual peng, Mualdungsei bawr velah addict pung khawm an tam zual a, khawlaia riak thin tam zawk hi tun hnaia TBCC atanga chhuak te an ni. LPS palaiin vawiina Vaivakawn leh Rangva mual inkar kawng dung a tlawn a, kawngkama addict rual inhawr khawm hmuh tur an tam hle a, a bikin Lalruatkima Filling Station bul hnaia truck din khawmna kawm karah te addict te hi an awm tam zual a. LPS palaiin an dinhmun a zawn a, an chhungten an hnawh chhuah avanga haw ngam tawh lo an nih thu te, hawna tur nei te pawhin tuna an awmna hmuna khawsak rih chu an thlan zawk thu te an sawi a, zanah mi thlamah emaw hmun hul lai deuhah te an riah mai thin thu an sawi. Vaivakawn huam chhung kawng dunga khawsa kual thin thalai rual te hian heroin an ruih thin thu te, a changin zu te pawh an in thin thu te an sawi a, an ruihna tur leh ei tur an leina turin an vawrh thin thu te an sawi a, tunlai hian excise duty an tam a, Vaivakawn khawtlang hruaitu an duty bawk nen an ral tit thu te an sawi a, an ruih thin heroin chu a vang lova a man pawh a to lem lo niin an sawi a, a tam zawk chuan tun hnaia TBCC chhuahsan an nih thu te an sawi bakah nitin mai OD mi pali emaw panga vel an thiante zingah an awm ziah a, niminah pawh nula pakhat chu OD vanga a thih thu LPS palai an hrilh. Vaivakawn veng chhunga NGO leh Kohhranin khawtlang siam tha tura pawl an din Vaivakawn khawtlang siam tha pawl hruaitute chu tunlai hian chhun lamah an veng huam chhung National Highway kawngpui dungah an duty thin a. An Chairman Pu Lalhmingsanga chuan tunlai hian an veng leh Rangvamual inrina kawng kamah addict pungkhawm an tam zual thu a sawi a. Tun hnaia TBCC atanga chhuak huk zinga Za a 40 emaw 50 bawr vel chu an veng huam chhungah an khawsa tih sawiin heng mite hi khawtlang tan an him loh avangin hnawh darh hna an thawh thu LPS palai a hrilh. TBCC a rawn chhuak rawn chhuah huk kan tih hi za 40 50 bawr vel hi chu nih kan ring kan han ring deuh a, heng ho hi chu helai vel a rawn cham bang hi an ni in kan hria. Chuvang chuan hei kan han tia hma kan han la duty hei kan han in ruat a, heti chung pawh hianin ih kan la in hnawt darh zo lo a, he tih ngaihna vak kan han hre lo tlangpui thuin kan han zawh hianin chhungte in nem haw na in nei em kan han tih hianin eh nei e hi chu an ti mai zel a, chutah khatah kan awm an tia haw na in nei lo nei loh chuanin kan tan tanpui ang cheu home ah te in la awm duh chuan tih emaw eng nge. In vengah in khaw lamah in haw duh chuan kan pui ang cheu kan han tih pawhin hawna tur kan nei a, chhungte kan nei tih vek hi an ni ta. Amaherawhchu ih helaiah hian han duty ta ila kan han awm a, khawi lai chhak lamah te emaw an lo awm khawm leh a tikhan khati zel mai kha a nia. TBCC tang an rawn chhuah huk atang hi chuan a ruihhlo han dap leh han check hna pawh hi kan thawk thei lo. A inhnawh darh lampang hi kan thawk tawp mai a, a chhan chu ih kan khawtlang nunau leh naupang te tan hian a him lo a, sikul kal leh eng emaw tan te pawh hianin a kal kal ngam lo tam tak hi an awm a, tin heng kan veng tlafual lampanga eh eng nge ni chhungkaw tam tak hianin. An hlau a ni, an mang ang ve a ni. A chhan chu an tam si a, a thenin chaw te ei tur te an han dil chawt chawt a, tui te pawh hi ti hian an han dil a, han inpek loh chi kha a ni si lo a. Tikhan ṭi deuh hian an awm a kan khawtlang nunau tam tak a hi. Chuvang chuan heti zawnga a hnawh darh zawnga ngawt tal a a tih rem kan tum mai loh chuan tia kha committee chuan a hria chutianga hma la chu kan ni. Ruihhlo ngaite an awmkhawmna bul hnaia khawsa leh dawrkaite chuan heng addict rualte hi an insual buai thin thu te, veng hran atangin ruihhlo an vawrh tur rawn pe te an awm tih te sawiin veng hrang hrang atangin heroin la turin heng mite hi an rawn pan khawm thin nia an hriat thu an sawi. LPS palaiin vawiina Aizawl khawpui chhung a tlawh kualnaah hian BSNL office bula Aizawl lei bawr velah te pawh ruihhlo zuar an indawr lai mek hmuh tur te an awm a. Lei hnuaiah hian addict riak te pawh an awm thin a, tunlai tak erawh hi chuan police zan duty te hlauin riak an awm ta lo deuh niin thudawn a ni. Ruihhlo, lei duh leh a zuar te an bawr khawm an hawr khawn Vanapa Hall kawt leh Lamual chheh velah te erawh vawiin chhun kha chuan inhawr khawm hmuh tur an awm mumal lova, nizan lamah erawh helai velah hian rawi hmuh tur an awm a, ualau taka inchiu ngawng ngawng pawh hmuh tur an awm. LPS palaiin a kawm kual ruihhlo ti thin te chuan tunlai hian heroin a to vanglai a ni lova, chhin sen khat chu cheng zanga bawr vel a nih thun sawi a, ruihhlo ti thin pakhat chuan a dose a in an loh thu te, chhin sen khat chu a tan a tlem thu te, vawrh tur an neih tlem phei chuan an dose leina tur an nei lova, ruk ruk nen a inzawm lo thei lo tih te an sawi bawk a ni. Hei LPS hian an ti tha khawp mai a, Journalist an nih anga an tih tur dik tak an ti a, an zawt chiang a, an zawt chip chiar a, a damdawi hmang sual tu te an zawt a tin a chheh vela dawr rei tu te tin khawtlang te leh eh khatiang khan khawlai an chet vel dan hrang hrang te an zawt a ni. Tichuan sawi tawng khan heti zat mai a sang dawn rawn chhuak chu a tam zawk ti leh duh an ni dawn a ni. Tih hi chu thil chiang sa a ni. Heng Home De Addiction Centre a survival rate kan ti dawn nge an success rate hi a tha lo em em mai a, ram pum dinhmunah khawvel pum huap ang pawhin a ni a tha em em lo a. A tam ber hi chuan nunna pawh sei nana chhungte pawh hian dah te pawh hian ni thin fo zawk hian a hriat a ni. Tichuan chutiang a nih chuan an rawn chhuak anga supply a tam dawn tih a chiang a, tichuan demand a tam dawn ka tih na, demand a tam dawn tih a chiang a, tichuan demand a tam chuan kan sawi tawng khan duty te awm eng ang mah se kha khang lai velah pawh duty ngawrh takin an awm a, excise te pawh an awm a, a theih ang ang hian a ruk thei ang bera inpek hrah thih huam deuh thaw pawn ih supply a awm na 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 chuan an in an in pe lawm lawm zel a ni an in pe mawlh mawlh zel a ni. Chuvang chuan kan yma te kan khawtlang te leh police excise te pawn heng ih supply ti tawp tur chuan supply tam zawk a bik takin tual chhunga supply ti tawp tur chuan ih a demand tu te kha ah theih tawpa hnawh bo leh khatianga khawlaia mamawh ah ualau taka awm ang chi kha tih bo ve ngai a ni. Chung tak chu ni ih home a an indah luh chur chur na chhan kha mi tam takin kan hrethiam lo deuh thin niin a lang a, amaherawh chu demand sang lutuk tih tawp nan ih supply tih tawp then nan khang demand hlawm awm huk huk mai kha tih tawp nan chuan home a dah luh te khatianga hma lak kha a ngai ta a. Tunlaiah chuan kha sawi ang khan tun hnaiah chuan a rawn tam chho leh ta em em a, a rawn zalen leh ta em em a, khawlaiah an inpe lai te, an inchiu lai te pawh hmuh tur tam tak a awm leh mawlh mawlh tawh mai a. Naupang ten an hmu nga an mita kan hmuh than na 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 hi chuan kan mit a la a ni. Aw, a tha lo tih sawi sawi mai la, min an lo ti a kha an kawm na ho kha in lo en ve tawh hlawmin ka ring a tam takin a number phone an rawn tih tan chhohna chin kha chu kan u ten meizial hmawrah te ti hian an thisen an han dah a an han zu vang vang te pa kan ti em em mai an ti khang te mai mai kha mi tam takin a an tih ah an luh chhoh chhan a ni chuvang chuan kan khawlai hetiang naupang tena rui thle lawp lawp mai te maw zalen tak mai leh nuam tih hmel taka an awm te. An damdawi inchiu lai an hmuh te hian an rilru a ni lo zawngin a hruai kawi thei. Chu chu kan society tana pawi em em mai a ni. Chuvang chuan heng hnawh darh hna te tin home an awmna tur hmuna khung hna te dah bo hna te an thawh hi mi tam takin kan dem em em thin a, hei hi kan hriatthiampui ve ngai. Chu chu kan khawtlang himna tur a ni tin supply tih tlemna kawng pakhat a ni bawk tih hi kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Eng pawh ni sela hei hi tuna kan dinhmun a ni a, a mang an thlak a thim zawng ngaihtuah phei chuan a mang an thlak mep mep khawp mai a, amaherawh chu ah an sawi fo tawh thin angin kan la bei tawk lo, aw beidawng tur khawpin kan la bei tawk lo, mi mal tin te hi kan tan a ngai, chhungkaw tinah kan tan a ngai, ih kan fate kan enkawl theih loh te. Kan buaipui leh tan tawh ngai heng ah an sawi ang khan heng ah kan kawm hrang hrang te pawh heng RV a mi mai ni lo eh ah Vaivakawn chhe vel a mi mai ni lo pawh khawlaia awm ho hi hawna tur nei lo an ni ngai lo a ni. An khawsak dan vanga chhungte nena awm ho hlei thei lo ah chhungte duh dana awm thei lo chhungte control hlei thei lo an nih vanga inchhuahsan ta hi tam tak an awm. Chuvang chuan hengte pawh hi bul kan tan thar a ngai takzet chhungkua rilru thar nen hmai la thar teh ngu tih kha kan sawi ve leh hram duh a ni e. Engpawh se tun tum video tan chuan dawt tawk phawt teh ang.